soi ngai na po ka hrelo atong kam te chu mak ka ti tak zet khatiang khan atong zet ngai lo kamanga ang ta khop mai ka thole deuh haka tunge ming min hril to ro I thian nu chu tunge ming ti in ka zot ta a khoi kuala a omlo la hian ka hrilang che I mo anu a ming chu Rebecca enia kumriat mi ani ti in min chang tamai Rebecca ichu tunge episode 3 ziak tu aron mal som dong zuala zanlai dar khat vela ni to a kamutero a chuak hlol lovani ka fanu chunga hian thil thalo wa thlengang ti ka hlau tak zet he a thian nu anga soi Rebecca hi tu tak ni ang mo ti in ka in ngai tu na sakhop mai khuma chuan thu in tukver lam chu ka en renga ruala chu ata deuh cher bok Mary mumek chu ka han ena ala nar suk mai ka ngai thalo tak zet heti ema atak ang maya abia hi amak ka ti thlot chu ba ka anung changpo adang lam veka atong du ta em bok mai hian ka ngai ti thalo zual engtin nge han en kol tur po ka hre thiam lo ato pa chuan psychiatrist mel hriat ka nei ti ka hre chuak hlau mai a ming chu doctor sang te yani a hemi khuwa mi tho hini in naupang lam hi a en kol ber thinani ka thova tukver bula chuan ka va phei ngala doctor sang te chu ka phona chanchin te chu ka hrila naktuk tlaya an ina kal ngal tur chuan min hril ngala phone chu ka da ta a le lam ka va hoi chu ka ding ngal chat mai Mary chu khuma chuan alo om to mi alo nilo Mary tin ka va tlan phei ngal khum hnuai te chu ka bia a om der mai si lo chuta chouka lama enge mori rok hi ka hria ka ding ngal at mai thom chu ka han ngai chang le a ma se are ta wang muang chang chuan chouka lam chu ka va pana Mary boite khong hi om ti in ka aw vak bok ma se tu ma chuan min chang der si lo ka vakal phei zela chouka dim light fridge chunga mi lo eng de vet chu ka va mua fridge kong khar po alo in hong huau bok a phena chuan tu emo an om ti hriat tak hian ari ruk mai ka o ka han thian khara Mary nang mai ni em ka han ti le a fridge chu muang chang chuan ron in khara Mary chu e pul pahni keng in lo ding reng mai ka va pana boite enga tingai thoa enga tan nge e pul khai ti irila tra mem ni ti in ka zot ngal mola in thla hrun mel tak hian anu Rebecca irila trama chu wang chuan e pul ka lak saka lom soya ti in Mary chuan min changa karil ruwa han ti ha tak em boite ho muang e pul kha da la muang le ti pa chuan e pul chu ka da saka tra chuak o deuh hian ma se Rebecca irila trama lom atile chuo mai kangoi wanga keiman kalu pe mayang nakina tuna chuan mu photang tin ruma chuan ka hruai pheita atu ka chuan na ka chol pha hiala kan pu in min phal sak hlau Mary school ban ve le chuan doctor sang te in lam chu ka pan pui ngala kan kal phei pa po chuan asuang tu ana thian Rebecca e chu a bemol mol mai doctor sang te in chu kan thlenga sang te nen chuan kan ti tia a dan mak ta lutuk te skula a che dan te le ni zana dan zong te chu ka hril ta veka sang te chuan ka fanu chu a han en wanga ani la chu boruak bia in a lo hlim na samai sang te chu a khis suka imaginary friend ta nei ti a chiang hle mai hetiang hi chu a common lom a ti taringot a hlau lo ti na em ni ka ti chuan hlau hran lo ve Mary te ang rual no pang chuan an nei vek thina lom ati sam maya ma se a che dan te hi a biak dan zong te nen ataka angoi lom ka ti chuan doctor sang te chu a han thu thave dewa ni e ma se i hriat tur chu
Rebecca hi a tak lova I fanu in a siam chop asuang tu na mai mai ani I fanu tan chuan a tak ang mai ani nge yang ma se an ma ni a siam tu te tho hian ataka ni lo zia chu an thang lian anga an hre chiang tel mayang a han ti le chara kangoi wanga ani engtin nge ka tiang enge ti in a thang ti in ka zot le a sang te I chu a han thodeu haka thiana mamo ani imaginary friend nei te reng hi chu atlang puin an kho har wangte thianan mamo wangte le thian siaman thiam lo wangte po ani thei malngoi nau pante laya kan da reng chuan imaginary friend te hi an nei le nge thina mi a ang main atak ang chin an bemol mul thina lom chuwang chuan a bula tamla thian te kom tam tir vero ti in min changa ani le lungin min vom tira ti te kha khang te khai nge zia ka han ti le chuan angai tu na vek amaril ru vek thovani moi khan a imaginary friend Mary tan chuan a thian thaber kha soi sel saka chumi nuwa ara bara thial som sak vek boka Mary khan a thin rim in sum zo bik lovin lungina voma a imaginary friend Rebecca ya pu mai chawani a han ti chuan kavar hre thiam chi alo han soi zau deuh te ka ti le ram entir nan ka hmangang che mi in nial puya do tina pu che a idik na I trang tlata ma se kuta thak ta che a I thin rim in sum zo lovin I thak let ve ta a tu man kut thak ve ro an ti lo che nangma du thu I thin rim na wang ani khatiang chi khan Mary po kha thin rim ve a ma se ani ro chuan a imaginary friend Rebecca zo kha pu ta dai ani a pu chi a po ani lo a hril angin a hria ti na ani a ti chuan ka ngoi le de wang phota ma se ka fanu hi chu tiang mi ni si lova chu ba ka lunga vom du tur kho pa thin rim na nei ve thei don em ni kumruk le kala ni boxi tin ka han zot le a sang te chu anui suka puitling te ai ma hian no pangte hian engar isu san nei na sa jok nun kong zo tan me kan ni awang hian thil sang an tong na sa an mut po ain thak zung thin na lom ti in min chang le maya ka tho haka ani chuan engma hlau thon oma lo ti na ni mo ti in ka han zot le a doctor sang te chuan alu alo bu ngau mai me cheno pangpa ngai takani ka soi ang khan thian te kom tam se ani lo po in nang man pui tamla in fiam puila ti chuan a zia chho mayang ti in min chang le a kan ho zui ta in kan thlenga ruat felibula chuan Mary chu kom tam turte abula tam turte chuan ka hrila Mary berero ruma alo in fiam le dai to keipo chu ka in thak ve ngal zunga ei rong te ka bola chome ka chuan mek lai chuan Mary chu ruma tang chuan ron chuak le a sitting room lampan pa chuan nu TV kan en don Rebecca nen min lo on sakte ti na thu ngal deuh na la engma soilem lo chuan plaka chuan ka vilu saka TV chu onin ka va hoi phei le chu remote control chu thu thleng dang ta ya chuan alo oma Mary ero le lama thu dai boxi ruat feli marcharot lai chu ka va mel shoka la ruat fel TV hi remote atanga off masalovin plakai off nan zi animo ka du mi alovania khatiang kha tin ka vin de ngal shoka ma se ruat feli chuan a teu lo mai tugina ka ena remote atangin ka off renge a oi lo lutuk tin min changa a tran nat mel em mai le ngal chuta channel chu in thlakin cartoon channel chu aron in met chuak le tamaya remote la chu angaya chu nala reng boxi Mary chu ka ena mu nom ti mel tak hian TV chu alo clear dau mai makka ti tak zet Mary ka hanti zoi sapa Mary chu an min ron ena enge anu alo ti wata ka chil ka lem dok engtin nge remote tel lova channel khai thlak theya tin ka zota remote na lam chu awa hoya Rebecca ti ni kha ti in min chang tamai makka ti lu tuk chu soi mai turpo ka hrelo
remote omna thutthleng chu ka ena tu ma la chu an thu der mai si lo Mary la chuan thlamuan hmel tak hian TV chu alo en deuh mai si muang chang chuan ka va pana thutthleng ruaka chuan ka va thua remote chu ka va ban thu ta ma se engma chu a thleng lem chuang lo ka thodeu huaya remote chu Mary ka va peta ruma kalut ngala khuma chuan thu in kalu ka dom wang mai eng thil nge thleng zo chi a kha kamit vai ti donila ka fanu nge in Rebecca I atimio boxi chu baka TV channel in thak le ama aron in online kha ka mu chiang em mai bok tu na chuan ka ngai thalo satlia to lo ka ngai thalo tak zet to ani karil ru anuam thlot lo midang shilila tu man min oi don der si lo ruat felila hian engma lung khama nei box si lo earphone a vuareng ringota karil ru wa ha tak em kamu mang ni le theizok se ka tinge mai khuwa atlai zela zanria kan kil hova ka choi po atui nek love karil ru achuan voin tlaya TV ama aron in on ringot le channel ron in thak ringot kha ala om renga Mary thil soi Rebecca itiani kha ati lai chu ka benga chuan arinon mol bok Mary la hian choya piangin abula hian thuthleng ruaka da ji aboka choi chung zongin omvelo Rebecca chu akom mol zel tun tum phei chu akom tuilu tuka choi na chang hriat lo pha leka ke yamut fu lo boxi chuan Mary icho kha ero ka han tivin de uhlaka Mary po chuan thu oi tak chuan ei thave mai bok ma se omvelo Rebecca chu abiak thun zom char tho ruat feli chuan Mary chu a han en wanga tu moi thian nu ming chu Rebecca mo ti ina han zota Mary chuan a lu lo bungau ngavin hei heta hi kabula hi thu ti in abula thuthleng ruak chu akoka ruat feli chu akhisuka animo he Rebecca iwa felve kan nau duat Mary lo kom ve dua cholo easy ro email thasi ti ina han beder vela ma se ka ngai dana ni tatlat lo ruat fel atok Rebecca I om tak lo khati zong khachuan te su ka ti deu lura ruat felipo chu angoi ta mak mai a in thiam lo mel le ngal chuta kan choi do kan chu aron in soi deuh hruta ka va han phuna sa tak em ka thosho ka enge omzia ka tikngal chul mai Mary chuan min ena Rebecca ini kha ka tak ti ina hril chea alung oilo wani kha ti in min ron chang tamai ruat felila chuan oilo mel khop mai le ngala nangmani khupin iti che ni kha dokan hnuai tangin a oi lo lutuk ti na lo khisuk mai Mary chuan abula thuthleng ruak chu en le wanga chuta ruat felilam chu wa hoi le a au ruat fel Rebecca in keima ti ni kha Mary ti ni lo ati ati le a ruat feli chu akhile suka ani tak chuwa ati liam mai ke ro chuan soitur po ka hrelo kangoi ringot Mary chuan boruak chu abele chara cho ka ei chun zom thei to thlot lo ril ru hanen ka tot up mai ka thova ka va in sil fai ngala zana chuan homework ti tur chuan Mary chu ain phor chuak me ka boite eng homework ngai nei tin ka zota min en hau lo hian maths ti ringot chuan min chang lowin ring ro karon ti puyang che ka han ti le a ma se Mary chuan ai ti pui ka ngai lo Rebecca in min thril mayang athiam veka lom ti in min chang le tamaya ka thinarim lek to zok ma se ka in beng dai rama ka chang le to lem lo ti chuan ka phone ka phora dai ji nen chuan kan in texa ka thil ton mak tak te chu hril ka chak tak zet ma se min oi don der mai si lo enge Mary chu ana
tin min la ron zot zui le ta ngal a thazel ani mai ti bakin chan ngai na po ka hrelo ma se do tero ka va soi chiang si em ka fanu hi a thamol lo ama chau ni lovin ke po hi ka chiang lo ta nge po ka in hre to lo Mary chu ka va en le thina angai te ang bokin boruak chu ala be mual muala a homework te lai chu Rebecca chu na ti pui mek ang mai hian heta hian tu mo ka ziang o ti hian a dikem ti na tong na samai ka thla hi amuang hlol lovani kamit thla chuan TV channel ron in thlak lai ringot kha lang reng mai boxi ka hne to tak zet daiji chu ka text hun zom le a chutia kan in text mek lai chuan ka ren ta ron thim thuta Mary chuan ring tak hian na ka ti zo man trep to sin le ati bui buya ka phone flashlight chu ka ona boite ti khan lo omro bati ka ron lang ti in chokala ma chuan ka va phei zui ngal bati chu la in room a ka let le a Mary do kana chuan da in ka chit en saka ka phone na ron ria doctor sang te lo ni tukver lama ka pheya da chu pa chuan ka bia hello mahlim again anzel tin min ron zota chan mai ngai na po ka hrelo hey ala ngai reng voin tlai phei chu choi na chang hrelo khopina bia homework ti dun ni om takin tu na po a bena samai tin ka changa lungai su thil normal ang veka ngai ro ka soyang khan ama le ma in kom ti kha hriala ompui tamla bemol mul ro thiana kom tam deuh po in hau lo la kha kha ama mo jok ti hriang che zoi muang in ti khana ziom chowanga Rebecca chu a the hilwat mayang tin min chang le bok kanin biak deuh fe nu chuan phone chu kan da a kamut lem thin bok nen ka chaw kher mai phone chu ka aka le lam ka hoi chi a chu ka wa han phuna sa tak em ka dingil ngal at mai ka tha a khur ngal thei hi alin ka ria bati al tha bangalo langa chuan Mary tha chu chiang takina mu theya ma se ama chawina thutat lo abula chuan ama ai lian deuh hret me cheno pang ve tho ni om tak hi a thu ve tlat mai ani chu Mary chu ka zuk ena abula chuan tu man om chuang lo ma se banga atha ero abula thu me cheno pang chu lang chiang takani ka thina phungal dup mai lau na chuan ka thawa min mana chet mai na chang po ka hrelo ka than fi matla ngal zoya chu ta le chu me cheno pang thla chu muang chang chuan ron dinga mit khap mi lo hian ka en renga chu ta kalam hoi ni ang tlat hian ka mule ngal ka hlau lu tuk chu au chu a hial ka tuma ma se ka o chuak thei mai lo ka than fi min bual hu vek to ka che son mai thei lo bok chu me cheno pang chuan muang chang hian a bana phara a bana la ron vai zui ka ang loi ringota ka mit vai ani lo chiang takin ka mutla tani ma se karen taron eng le thuta ka che thei chia ka thongal shok mai ka than la atlana sa Mary chuan ring tak hian yes ativaka bati chu a chem hlum ngal le lam hoin min ron ena ngati nge nu khati oma ti in min la ron zot zui ka tha engmani lo ka tha ka tiba nuai mai ka taksa hi a chaw hul thei hi alin ka ria Mary chuan ale khabu chu khupa ka zota kamu thei to e ti in khuma chuan atlan lon ngala keiro kala che mai lo kalung phu hi ala dik hlei thei lo reilo te nuwa chuan Mary homework ti sa chu ka wacheka belle pai lo ni in alo ti dik vek le ngal ka va ena khuma chuan alo mu fel than to ka o ka han thian deuh khara i thian nu ne chuan inin kom to don lovem ni i mut san don ami ti in ka han zot deuh ngata mai mi ching chung hian ka muta chuak e mai
ani po amuto khum hnuaya ti in min chang ol sam et boka ka ngoi wanga ti chuan khuma chuan ka lon kai ve ta Mary chu aron menga anu light kha off dai te aron ti le a engwang chuan mo ti in ka lo zot le deuh kher Rebecca hi enga amu theivak lova thi mangai na zoka ti in Mary chuan min changa zep lo chuan ka off ngam chi a lovani ka phone kala khoi dona nakina ka off mayang ka ti taringot Mary po chuan min chang to lem lo amai mi ching le ngala phone chu ka khoya khoi tur ber po ka shelo video ho te chu ka en kul vak ringot rilru alut lo em mai le ngal ni chin loka karen tom lo laya banga me cheno pangthla ka mu ringot mai chuan min la ti boy chuta Mary chu aron che truala anu Rebecca in karila trama tia April kha ei chaka zan in chu pe ve toila aron tilea ka thode hluai ringot ole kalu pe don nia mutoro ti ringot chuan ka changa ani po chu amu vele ngal reilo te a chuan a hnar ngal bora ma se light off chu kala du lo bur ka in ngai tu awanga enge ka hriat po ka hrelo Apple chu laka khum hnuaya da chu ka du tatlat mai ani chu enge thleng reng ni ka fin fia chak thlat pek khuma tang chuan ka thowa chaukalam chu ka va pan ngala fritza Apple pakhat chu ka vala a ti chuan ruma chuan ka let le a khum hnuai thim rui mai chu ka en wanga tu emo an om tata hriat na ka nei le tranta awa han hre om tak muang chang chuan ka pan hnai zel Apple chu khum hnuaya chuan ka lir lu ta thoma om nge om lo tin ka ngak wang phota ma se boruak chu a re hian a re diak mai sanaban vairi aring hle ringota chu bak thom danga om lo ka thodeu huaya light po chu off talem lo chuan kamu ve ta zinga lo nia ka har deuh zoka Mary chu alo lamu tuina samai ruat Philippo in min lo tho khal to ni nge turani chaukalam chu ari ruk mai khuma tang chuan ka thowa ka hanjimar te a chuta thil enge mo hriat chhuwa zok ka nei tatlat khum hnuai Apple kha rang takin ka zuang thowa khum hnuai chu ka bi ngala ma se khoya Apple ma mu tu rom to lo ka zon kol ngiel po in ka mu hau lo makka ti kher mai a lirbo waniang ti donila lirbo turin room chunga thli a thoi boxi lo kadinga ka in ngai tu avunga chuta maktak main ka hnar chu aron thi ringot mai ani chu keima po in makka ti tak zet dam lo na engma ka nei si lova chu baka ka pian tirata khoinat wang ni mi lova ka hnar thi voi khatna ani rang takin wardrobe lam chu ka pana lapua chu ka la chuak ngala ala thi du phian le ngal lapua po chu ka mang tam man khop mai a thia ziom hnu chuan lapua ka man ho chu khumsira dasbin tereute a chuan pai tumin ka va pheya dasbin ka hanrap hong chi a chu ka va phuna satak em dasbin a chuan Apple eina hnu tlemte lo la bang chu ka mutamaya makka ti tak zet ka en vung ringot Apple e ban chu ka la chuaka lapua chu ka paya ka en wanga ka hlau thong le tran to khop mai chuti lai chuan Mary chu aron hara aron phu chuaka ham deuh bai chunga aron tho chuak chu Mary hi em ni tin ka lo zot ngal top aron hoya enge kha ala ti hu zui ka tho haka Apple e bana ni hi nizana khan khum hnuaya ka da ti hian zinga ka hmuwa em ni tin ka zot le a makti mel tak hian min en hu a nizana khum hnuaya Apple damo tin min zot le dai mai o da e ni em nge e lo
tiin ka vin lek to Mary chu alak hi suk zuya o Rebecca na e niang chu ida sak miau te chuan tiin khuma tang chuan a chuk ngal bok khum nuai chu abia ehe Rebecca in min tho san to ti le ru ma tanga chua chu a ruala ring tak hian Rebecca ti in au phei lo zuya Karil ru a ha tak zet ka ngaya thalo mai po ani to lo ka fanu chunga hian thil thalo thlengang ti ka hlau tak zet ani na ka kal vele ta ril ru chu anuam du lo kher mai Daisy la chuan min bereng le ngala a rul tok te bakin ka chang lo angaya thachi lo dewani ang enga tinge khatia ril ru ha mel de vai omle tak vung thina imang an mel thei ti pa chuan a han chek hluka zalo tak chuan ka khilui saka ka omanuam lo devalom tunai chu kamu ngai manglo tin ka changa Daisy chuan min han en wanga na tinge kamu thaloi ti vezi a ril ru ha nai nei mi soila tin min zota ma se kalu ka thing ringot Mary wang bokem ni tin Daisy bok chuan min zot le a chan po ka chang lo ente naupang an nia naupang te chu anin vel trap folom moi nu kha chu anasa ve hrim ani kha lungai su Mary kha sual ta viawe ti na po ani hleinem tin athiam ang tok chuan min han hnem ve a ka thodeu luaya chulam ai ma chuan a imaginary friend nei hian min ti buai ani ka ti chuan anui ta huk mai kha bok khamo ama ang rual chuan an nei furang chu an in khwal le mai anga ngai ro ka ti kha thil thalo thlen pha po ni hleilo Daisy bok chuan aron tile ngal zuwa Daisy i hrethiam lovani ani telin anasa tula abula point min ngai saklo ke ai ma chuan a imaginary friend Rebecca hi angai sak zokin ka ria Daisy chuan makti mel tak hian min en deuh hu a Rebecca a tunge chu tin min zo thu a zalo tak chuan ka khisuka ama ko dana lom a thian nu a imaginary friend hi a ming chu Rebecca ani e atia lom tin ka changa anui de hu mai oi ka lom chiang e a ming te a phuang e ya Rebecca anal phian chu tin angai ho mel kher mai ka dem big lo ani tan chuan ho ve khopang ma se ka thil tonte ka thil mu te kha mu ve se chu min nui bi khau lowang mole ka soyani chuan min oi don si lo mi a emo min ti pha hi alang eng tia omzel tur nge po ka hrethiam to lo karil ru ati ha tak zet ruat felibula hian ka soi mai done moni o ti in ka in ngai tua ma se ani chu hril tla ka ni don box si lo amol vero pui mai sia ka fiam thue mo ti ani lo chuan oi se chu a hlau cheder mai don si min chu asan wang du hial don ti ka hrechiang sa karil ru a boi ani tu ma hril ngam na ka nei box si lo Dr. Sang te I phone mai tiang ti la angai te bakin min hril le don chuang si lo Karil ru ha lu tuk hi eng dang ma ka ngai tua theilo vani e Rebecca hi a tak karin na chu karin lo na ai na tam ta tul mai si a zep lo chuan ka hlawani tin ka hlau le pakhat bok chu Mary hian school lama buaina te a thlen le mayang ti chu ka hlau ngoi chiang fek foka zo chiana Rebecca chu atak taka omlo thu te hrila atul chuan vin hrep mai te po ka du hial to ma se chu ti lo tura Dr. Sang te in min cha berani boxi kathil mu zong ne na ngai tu phei chuan Rebecca hi a tak e moni chu o ka ti vong hial ani ni zan lo ka mu banga thla kha Rebecca
ka fanu imaginary friend chu ani thei mai lo mo chuan ei pulpo kha tu lo e nge ni ta ang ke chuan ka ei lo phota zan ka mut ma khan khum hnuaya ka da lu ti po chiang takin ka ria zinga khan alwin ei hek na samai sia dasbina alwin pai deuh thlap boka Rebecca chuan alo ei tak tak ti na em ni nge ke hi ka a zo to zok po ka hrelo ve a chun chola lo huna country na chuan thil ei turin ka chuka Daisy nen chuan kan thu du na a bial pa bia in phone a mang mol mola ke yero thil dang ka ngai tu a theilo angai te bokin Mary bok chu ani ka ngai tu le to ni ka thil ei lai po chu ka ei tui lo kher mai kamel ngai chu mel vung vungin ka in ngai tu na sa khop maya chuti lai tak chuan country ko ta loading me chenau pang pakhat min hnung chon zong a loading reng chu ka wa hmuwa atir chuan enga wak ka ngai lo ma se ka va en non le deuh kher bok ka thina phule ngal dup mai a chan chu ka en mek chu me chenau pang chu ni zan loka banga athla ka hmunen khan anin ang lutuk tlat a pian zong te a kor hak zong te nen ka en renga chemi lo hian a ding chara country ko ta midang kal vel te chuan an hmumi lo nge ni om ve lo ang mai chuan an kalpel mi mai mun dang ka hoi thei to lo chu nau pang chu ka en renga tu man bia ke mo ngai sakan tum der mai si lo an kalpel mi a an che dan en chuan an hmu ve thei lo ang ber ka ngai a thathlot lova ka thut na tang chuan ka thowa chu me chenau pang din na lam chu muang chang chuan ka va pan ta nung la mala hoi reng ka mi thla chuan man zana banga athla ka hmu chu aron lang chuaya anin ang tak zet ka va pan nai zela ala che ei lo ma se ka thlen don tre pa chuan maktak main mi pakhatin ron kalpel vele chi a chu abo ta dai mai keipo chu ka ding chata ka hoi kuala ka zonga ma se me chenau pang reng ka hmu to lo ka staff puitele police dang te hli ran ni mak ka ti tak zet ka ding ngoi ta vung ringota hrila hai du hle mai chuta nunglama tang chuan tu emo hian ka dara min ron vuan thut maya ka va han phuna sa te reng em rang takin ka va hoi pheya Daisy lek chu lo ni in ka tho huaya min ti phulom enge a ka lo la ti vi lur zui Daisy chuan rum fe hian min mela enge te ala ti zoma zok nia he nu hi enge khatia thil ei lai tho thuta enge heta dai kala tin min vin le deuh hrep mai keipo chu ka in ngai tu hara chan mai ngai na po ka hrelo chuta Daisy bok chuan mo enge ti heta tin min zot le a ka tho haka a mel riat ka hmui mokatia ka ti ba deuh nuaya ani la chuan min han mel le deuh uruna I mel riat veka lom kan ni ui I ha thak mai lo pheite tin min kal sana keipo chuan ka zui vele mai bok ma se engma ka ei zom thei to lo ka engkim hi an nuam lo vek ni ber main ka ria